Ole ka chanela ka lo lom le feka cheu tun tuma chuan movie hmunom tak mai terrifier 2 ti kan clear ho to na ni he movie hi terrifier ti movie kum sang ni som paruka ti chua chunjom na ni ya awan na endu tan description a link om boke amma sa in terrifier 1 na toplam han en let ma sapotila tichuan art le amitha te ruang chu en fia turati ni in mithi dana lama chuan an hruaya a endik tu tur chuan art an dana bek chu han hongin ma se a hon rual chuan light te chu aron pheta zok mai chun hnu loka art chuan chu pa chu ron rek thut mai na that ngala art chu alo la thi reng lo ani kum khataliam le chuan Vicky po chu alo pa ngai le to viawa wheelchair a thuin a chung te chuan an lo din hual thap bok ti chuan Vicky chu ron hoin kan hriat le tak chu atira interview an nei pui kha Vicky ngei mai hi alo ni khang thil thleng zong po kha kum khat kalta a Vicky chunga thil thleng vek te an lo ni bok khatia artin doctor kut thakan hoi hlak nu khan chuata chuan alo vak shut maya a theianga do kana phone chu banin 911 call han tum vat art po chon doctor che dan chu dar thalanga tang chuan lo mukeu ma se ngai sak lo le in dar thalanga chuan a ming art ti chu alo zik hama ti chuan that tur chuan han hoilet tu bo chu la ngal bo ti chuan alua chuan chuta chor main alua vok ke som noi nuwa athuak le mitti vel atana tangkai chuang me lo tur chu a phor sak tarup mai chumi nuwa in sup na huna chuan thisen kai nuai chung chuan kal le a chutlaya na thok pakhat chu alo mut tui le wangin engma reng a shalo ti chuan art chuan a thom no thisen kai chu han hlip sokin machine chunga chuan han vom luta chumi chungin chanchin bu te chu a han chiar le chuti lai chuan ama ang chi a in thuam mei che pakhat hi alo lang hlol mai chu nu chuan mak te taka art churon panin anin fiam du na nakin dewa chuan na thok pakhat chu aron har ve hlol art aron mu chuan boruak nen an lo in fiam mel ti aron mu hlol mai chu chuan mei chia chu art a siam chop nge atak taka om ve a tu man an mu ve thailo ti zo na chu aron siam pha nge ani chutia chutlai hmuna a hna a zo nuwa art chuan na thok pa chu a that zui le ngala alua chuan chuat no na phong chu thil tlang pop main chutlai hmun chu a chua san zui ngala ni kum khat lai mai alo liam le ta a siana show chu lo langin halloween tan chuan halloween puat cha ve mop mai warrior thuam te chu alo siam meka thawarnal tak mai le ngun nam te chu ein thuam na tura tel bok chutiang thuam a thlan chan po chuan seril tak mai alo nei ve tlat apa design ni in apa chu brain tumor wangin alo thi to nge ani chumi zan vek chuan zanri an lo kil meka chutia an ki lai chuan siana nu barbara chuan siana u naupa Jonathan chu halloween atana athuamin bel tu te chu aron sota chuta Jonathan ron chan na chu adang dai hle neusa tual thaturap thlak tak tlaun an ron puan thin anga in thuam chu alo chak te tlat zanri an kil zo nu chuan siana chuan anu barbara hne na chuan u naupa tuina lam chu thilmak tak ani thua soipuya chuti mek lain in chunglama Jonathan chuan tlaun tual tha manglo che to dan chanchin te chu alo chui chiang ve mek po zan but hun alo thlen chuan siana po chu lo muto in amang lama chuan tlaun cafe a hian alo kala engkim mai chu tlaun thim vek ni in art da tlaun po kha lo ve bok art chuan midang te chu alo chokhlim na sa hle a midang te chu chithlum alo sem bok ama ero chu siana ero chuan chutlai hmun chu nuam alo ti ve vuk lo siana thilpek don hun alo thlen chuan art chuan su phiron pe in ta chuan lungla phudut dut le pangang lo nuai chu mutel bok
chuta bom chung tang chuan thi sen te chu arun chuak boka sena chuan a ten vet vet le chutia thil pek na huna zo nuwa art chu a che dan ngai pokin arun chele silai chu ron phor thut main chutlaya mi te chu arun kap ta mi mai midang zong chu kap hlum vek main siana ero him hlau tlan chiat vata tum ngala art po chon chunga ka hlum tak te chu alo hal ta mi mai a hal zowa siana aladam ti a hriat awang chuan thatturin a pen chuak le ngala siana chu vadang chepin mai al manga phu chu atum le mek chu vele siana chuan a mangun nam khala thuain aloin dang fata chumi rual chuan siana chu amang chia tangron har hlol mai a thuam lo kang hlua chu ngal bok mei chu te mit vat atum ngala ma se omzia om lo le chu wang chuan arum chu a chua san vat anu chu au vatin barbara po chu fire extinguisher nen tlan lut vata mei chu timit thei shamani chu tiang chu an boruak ani ta ka chuan barbara chu afanu in mudona batia chem hlum lo awang chuan ron thin rim hle ma se siana chuan a chem hlum ti a chian em awang chuan lo tang na ve hle ani anwa chuwa nu chuan siana chuan a thuam kang ta chu han en zui wang fanga apa in chema pek chu alo la him pial mai a han sut fai le thuaka chuti mek lain art le mei cheno pangkhan tv show an lo en meka tv a chuan movie masalama victim lo ni to Vicky an kom da khan lo en meka ni a mel chu ama ti po hriat lo khop chuan lo chena sa hle a Vicky chuan interview na chuan tlaung chu ama le ama ain tha thua soi lai chuan art chu ron ding chuakin tv chu aron pet ke ta pop mai atuka chuan siana u naupa Jonathan chu tla sa lo om meka tla san lak lo lai chuan bathroom lamakal chu anjir tir tu chu handila bathroom lampana akal lai chuan art le mei cheno pangkha muta thut mai ram sathi to manghian ano in fiam hem mai ani chuta Jonathan chuan a thil ken lai chu han thla uri ta kau maya chu vele art te pani po chu ron hoin Jonathan chu an ron muzui ngal ram sathi to mang chuan an ron vom zui ngal bo chu vele Jonathan po chu lau takin atlan che ngala chuti lai chuan an sir tir tu nen anin suta hlol mai chuti atlan chiat chan chu en fia vatin ma seram sathi bak chu mu tura nei lem lo chuti mek lain siana po alo lang ve a skula chuan an thian hoin an lo ti ve nak tlaun beina ata dam chuak ta Vicky chung chang lo soin akut long ringo ta tv host mai le mitte ati chiat vek thu chu an lo soina sa ve le ani Jonathan po chu ram sathi skula lo keng tu chu ama emo anti awangin an lo suspena chu wang chuan barbara chu afpa chunga chuan a lom lo hle school ban nu chuan siana le athian nu eli chuan costume dor panin thlar tur te chu an lo en meka siana chuan thuam ena lo boilai chuan eni chuan art kha lo tok hlol mai ma se eli chuan hlongna chang lo shefak lo achan chu mi tu emo ama anga lo in thuam mai tura angai wangani chumi nu rei lo te a siana po chuan art chu lo mu ve ta chia art chuan then thu hian lo nui bok siana chuan hlo dewa wang chuan kongka a chuan han put tlang sala dor ngak tu hena chuan a man pek vata chua vata tum ngal bok ma se chuti lai chuan in hnuai lama khana beka thei ngil ti a hre chuak le thut let le a han tum deuh uk lai chuan art khana bek chu do kana aron da saka akal le mai sena po chuan art che dan chu makalo ti ve hle bokani ama ero chu art chuan dor chu ala chua san du mai big lo siana hnunga chuan lo chei velin siana chu omanuam vak to big lo chuta dor ngak tu chu a phuna bek la tura akal son sok lanin art chuan siana chu aron pan pheya siana chuan lo hlawin angai chu a thlei thei to meu lo chutia siana ati boilai chu
dor ngak tu chuan ron mutange nge a art chu ron sil hlak siana po chuan chutlai chu lo thalel vak bek to lovin a chuak ngal rang hle ani chutia siana a chuak ta mo tia art chon kong khar lam panin close ti chu avatar lang fa a kong khar kal ngal bok chumi nuwa dor ngak tu omna lam apan le a bek lian zet mai hi a keng bok dor ngak tu po chon mak ti takalo thlerin a chet dan chu a thiam lo hle a art po chon manro mak tak hi aron phorta zut mai chu chon dor ngak tu chu atilom to lo hle ani art chu han hau le shep mai chumi nu loka art chu ron che thutin glass bottle chu aluwa aron chuke ta chuai maya glass zum chuan amita achun sak ngal bok art chuan ala du tok mai lo alu chu tan sak ngal bokani nakin dawa chuan dora thil lei tum nu fa hi an lo langa afapano pangte chuan artin lubung alo khai fa mai a han mu chuan chutlaya an costume te chu ang ati hle in ara plek lek soka an nu fa chuan an kalson le rang hle siana po chu khatia costume dor lama art nen an han in mel tai deuh hlak nuwa in lama lo thleng to a u nau pa Jonathan den chuan in pengalin Jonathan chuan skula tlaw na mu thua lo shil ngal sok chuta le khabu chu kewin art da tlawn le malo om ve reng thu te chu a shil boka chu mai ne lovin alo tha to te lempo chu alo om tel vek mai ni a phek to pa chuan siana in warrior costume in bel lai lem chu alo oma ram huai lo ni om tak chu alo keng fa mai chung le ma han mu awang chuan Jonathan chuan om zia enga motak anei chu aring ta hle a an pa in siana ngun nama pek chan po chuan om zia enga motak anei chu alo ring nge ani ma se siana tan chuan chutiang song han rin ngal nan chuan alo ma a han ding hluaya chuti lai chuan an nu ber barbara chu aron lut ve hlol siana hena chuan anaw chu skularam sathia ken fang an suspend thuaron shil vele chu thuawang chuan siana po chu alo lom lo hle ani ti chuan siana chu chhuah tumin ma se Jonathan chuan alo au dinga Halloween sana chuak lo mai turin ati bok a chan chu engmo thil thalo a thenarin tlat wang ani ama ero chu siana oi zong alo ni ho lo anaw thuron chu alo pom lo hle mundang alo langa art chon siana thian nu eli chu alo tlo deuh thut mai eli po chuan tual thatu ti shehek lo nui ver chuan alo lom thaviau costume dora amito ti po ala sheve reng bok ma se eli chuan chikor che ti tur chuan upama ma to lo ti in engma anei lo thu lo shila kongka chu akhar ngal bok ama ero chu art chuan kongka chu aron beng ta chuai mai eli po alo lom vak talo kongka chu hong le in chithlum chu abeka chuan han vom lut deuh thuaya chumi pa chuan manro thi sen kai noi mai chu a chunga a mubok tlem chuan oma nuam lo ta deu in chunga chuan a lut thuaya tukver tang chuan art kal liam lai chu a thlir liam bokani darkar tam fak lo han liam le chuan eli chon makeup te lo in noin Halloween sana tan chuan lo in siam meka chutia in siam lai chuan dar thalang ke thoma shetatlat chu vele in hnuailama pan thla chema kongkhar dar thalang lo ke effect mai chu ngal bok a hlauna ti zual turin art chauka alo om reng chu mule zel eli chu rangmang kheng atlan ngalin art pot chuan rang hle atopa art chuan man tange nge in a mai chu chemina sei sak ngala atak sa huntin mai chu a sei sak tang ngek mai ni chu mai chu ala ni lo art chuan bleaching powder le chi te chu a hliama te chuan ala phul sak zui eli po chu na ti na tre na samai le a mai vun te chu a hi sak zui ngal bokani chumi thil thlen hnu lok chuan eli nu po na tho na lama tangin aron hove ta chi a dar thalang ke nuai mai a han mu chuan thil dik lo thleng ti a she thiam ngal man mo zeta eli room lampan ngalin artin afanu du dana alo song bol lai mu chuan a chong ngal hle bok
sin dot lea chuan trikor te hoin kongka anon kekawang chuan art chuan hon saka chung ho hne na chuan elinu lu alo tan bun sak mang chuan chithlum alo sem diet mai ni a then phei chuan chithlum chu alo ban deuh chap awang chuan an lo soi sel ve bok chuti mek lain siena chuan Halloween party na lama hun alo manga a thian nu brook nen chuan an lo om ve meka eli alo lan ve tak lo awang chuan siena chu alo makim meu lo ma se brook ero chuan hlim taka party mep mai turin siena chu alo ti ani in lama chuan Jonathan chu angai alo thalei thei meu lo chu wang chuan a palem zia chungchang chu anu alo shila ma se anu chuan thon thu siam chop wanga buai to lo tura ati nuwa lekhabu chu apot thler ta fek mai chu wang chuan Jonathan po thin rim hle in anu chu an chia lo mol anu po chu asave phatta a beng chuai maya chu vele Jonathan chu rang takin atlan chuak nga lani chutia afapa atlan chuak nu loka in hnuai lama chuan thom dang dai takhi aron reta tat mai in hnuai lam chu pan thuaya a han en kwal chuan an kar chu alo rang nuai mai chu thila han mu chuan Jonathan ati tura angai ngal bok ma se a hriat lo chu afapati ani ho lo Jonathan ero chu po na lo omin anin bul loka chuan motor hi mu boka achunga chuan town mei chia kha lo om bok Jonathan chuan hlau deuh awangin in lama pan le taringot mai ani party na lama po siena le brook po chuan hun an lo la mang ve zela chuti lai chuan siena chuan anu hne na tangin kola dong te thut a han chan chuan anu chuan a nau Jonathanin an kar chu shaving cream toilet paper le artui manga alo ti bal fek thuaron shil ngal bok chutia afanu a phone zo nuwa Barbara chuan kar chu ati fai ngal soka chutia adar thalang te han shuk fai ta ka chuan achunga art alo thukur ti chu muta thut mai chuta art chuan silai manga ahmaya ron kap thutin Barbara po chu athi chiang hle party na lamlo lang le in siena chuan tang mei chia kha alo mu ve boka siena chuan hlau em wangin a buai ta vek mai ma se mak deuh mai chu tang mei chia chu siena chau chuan alo mu theya midang chuan an lo mu ve thei ho lo in lama po chuan Jonathan chuan in chunga lu rualin choi do kana anu ruang mu chuan a thong ngal hle a art po chu lo lang thuain ei tur chu aron suwa asua bang chu anu maya chuan a ta kwal sak bok Jonathan chuan tlan chiat vata han tuma ma se tlaun mei chia bok kha lo in lar le tat mai amai ro chu Jonathan chuan tlan chiat san thei hlo main siena ngun nam omna lam chu pan fata ma se lak ma chia chun art chun ron man thut muthil na dam doi chuan a chiu ngal bok chuti a chiu nuwa art chun ngun nam chu ala a kol thada tum ngal bokani lelama brook le abial pa Jeff chuan siena chu an lo thla ho meka chuti lai chuan siena chuan kol dongin Jonathan alo nia carnival ro san towa om thuaron shil ma se ani na taka chuan phone alo betu chu tlaung mei chia khani in Jonathan a o alo zir mai alo ne siena chuan a u nau pa angai to dewa wang chuan a soina lai huna chuan Jeff chu thla turin atia an vathen chuan brook chuan a hlo om thei thu lo shil ma se siena chu a chuak vat Jeff po chuan siena chu an puina amamo ti a hriat awang chuan puya du thuaron soya ma se brook ero chuan a lo du chia lo a chan chu siena u nau pa chu mak tak taka apa thi atanga om thin thu lo hriat ve kar fang ani siena po chu a lo la kal ve zela chuti lai chuan Jonathan hne na tangin text dong le tatlat terrifier huna lo kal turin atia chu carnivala in shang le man siam na mun chuan nge chumi chunga chuan Jonathan po aron harve ta hlol mai chumi rual chuan tlang mei chia in a hmai lo soi salai mu chuan hlau ta hle a rang takin atan chewat carnival pon na ma chuan Jeff chu zung turin a lo chuaka chutia zun lai chuan art lo lang thutin
Jeff chu aron vit thut chumi hnuwa kong khardar thalang chu aron tike thuaya Brook chu a pot chuak ngal bok ma se Brook pot chu na lo beilet ve na samai tal chuak thei hlawin atlan che ngal vat rang tak maya in sang omna lam chu pan thuain siana chu au pa reng boka chuti atlan lai chuan tol thlu palin chumi rual chuan art po chu alo lang vele chia art chuan tiang zum tak mang hian aron vota thuai mai Brook po chu athi vele ta ani chumi hnu rei vak lova siana chuan tre thoma lo shet awang chuan alo lang ve thuaya Brook lo let reng mai chu aron ngal bok art chu abula lo la om rengin siana chuan han en chawa art nunga chuan anaw Jonathan lo ding reng chu muta hlol mai chu vele tlan chewat tura te in art chu thingbung chuan alo ngok pa zeu ma se art chu alo chak em awang chuan siana chu aron soisa vele a soisak nuwa Jonathan zong tur chuan a chuak le rang hle siana po chu ron tho chuak le themin art man ro pakhat chu a ngal boka chuti lain art chuan Jonathan chu alo la ve zel atopa man ta nge in abiang chu a han sei pem sak leka chumi hnu loka siana po lo lang ve che in art chu ama man ruwa nge mai chuan a hnunga tanga ron bei ve thut chu thil zum tak chu alua abur wa mai ani siana chuan naw chu rang taka tlan chiat pui ngalin ma se chak taka tlan chu lo har hle a chan chu siana chu art soi sakna awang khan lo hliam na angreng hle ani chutia an han chol le nu chuan Jonathan chu alo in thiam lo hle ama awanga au naw nuina torve shepangai taka wang chuan aril ru anuam chia lo ani ti chuan an u naw chuan chuana lam chu an pan le chanta ma se kong laka chuan art chuan lo lam bun thut main Jonathan chu kodaron thak ngala siana chuan chan tumin art chu alo bei ve vat art po chuan siana chu peileng dop mai chumi hnuwa Jonathan chu soi sale ngala siana po chu ala beidong mai lo vak phei themin art lo vok na chuan ava in barlut ve ta roi mai art po chuan vota ngek main siana po chuan vuaka tor shep nuwa chen chu alo man sak thei ta hlo mai le chu vele art chu beilet ve ngala art chu ava ve ta ngek mai ani chu mai chu la du tok lovin alua chuan rot chu athil tlang ta mia bok ma se art chu tiang ngot tha mai thei alo ni ho lo ron tho chuak le in siana chu aron man le chuata chuan arek bet ngal bok chuti lain Jonathan chuan leya silai alo hmuwa rang takin a charvat chu vele art chu aron kaple tapop mai siana chu khatia artinare vaka wang khan alo zoi hle Jonathan chuan ti hartum chuan alo soi ve nok ma se siana chuan amita han men chuan anu chu mute tat mai anu chuan him to thu alo shilani ma se chu anu tak alo ni ho lo Jonathan chuan anu ani lo thu alo shil ve loma chu nu chu tu dang ni lovin tlang mei chia kha alo ni ring mai chutia angai tuan atanga aron har chuale meu chuan siana chu ama chawin alo om towa Jonathan zong tur chuan a kal chuak le ngal vat azon deuh nu chuan room pakhata hian art kebula ni khoshelovin alo let reng ti chu ava mulol art chu beile ngal vata ma se art chuan lo ngai ho hle in siana chu arek ngala in hnuailama chuan a pei thlatarup mai aron tho chua le chuan ong magdang dai tak hi ngala ti chuan siana chu ding chuakin ma se chu ti lai chuan art chuan a pa chem ngei mai chuan aron fit ta thut mai chu onga chuan a peilut ngal bok chu ong chun bom te taka tui om da chung chu po in siana chu bom chunga chuan a tang tatlat chutlai hmuna in ti himda chu atira town cafe amu mangami ang chia kha alo ni bok chutlai ami te chuan thisen de chu lo kai nei nuang main siana po chu puyan tum chuang lova siana po chun boro ka ta chamlek lek to atopa phei chuan tho chamin a thita nge ani in chung lama po
art chuan Jonathan a sa chu alo ei mia mai chumi rual chuan Jonathan chu aron har ve ngala tlan chiat han tum chuan a thei mai lo awangin siana chu puiturin han awat chuti lai chuan ngun nam khalo engin chu magic chuan siana chu aron kai hara a hliam te chu ati dam ngal bokani siana chu ong atanga ron vak chho themin ngun nam chu aron char ngala art chu aron vet ta si mai ti chuan art lu chu atan ve ta mi mai ani chuti art tha zo nuwa au nau pa lam chu panin an han in kwa fanga chumi nu deuh chuan tlau mei chia kha lo lut ve hlol main art lu bung chu aron la a kalpui ngal bok a movie top na chuan Vicky kha alo lang le a mental hospital an lo da bok a keya te chuan thi chu lo luang thlangoi main chumi mang chuan banga Vicky plus rt chu lo siak bok Vicky chuan na walo nei don mek chu ni in ma se hrin chuatak ero chu amak le artalu kha aron hring chuak lol mai ani chumi hnulok chuan nurse lo lutin a thil mu chuan a thong hle a Vicky ero chu rap om set mai hian a lo nui war mai ani ole ka video thir tu song te hin zawai chunga kaloma video dot le kanin mule theu don nia mang tha vek ule